Kummak ta duai li chuang kalta khan tun lai mihring te lo chor chhuana bul pui homini chho chu khowela hian an lo cheng ve to thina eng mihring masa te hi ramsadang te nen ani nang lo hlea ma se kummak ta duai chuang aloin her chhuale meu chuan ramsadang te nen an dang lam ani ti anin hrethiam to an ram hriana tha le nei mang chuan man romol mang tak siam chuakin an chevel rung am siam nan an manga ti chuan lung hrem hrai hun bul chu aloin tran thani mihring masa te chuanin heng ral thuam masaber taltum hrai pui feile ka pathir masaberin thal an siam chuaka ma se heng thil aingama te hian mei thunun theida nang em chuan ngong ani lian lawani mihring te chuanin mei chu khuanu duan sa reng ani ten hrathiama entir nan trek emo tlang kang ang te hian mei asiam chuak the ni ti hi ni ma se mei chem dan an thria thiam china chuan engkim an thlak dang lam veka mei thunun dan chuanin mihring masa te nun phung a thlak dang lam na sa hle ni mei chu ramsa hlo om bona na poimo emema boruak votle thim laka aven him mai baka eitur siam nan ten an manga sahem min dan an chin thar hian na satakin an thla lo lom zel tur te tan protein thatak pein an rule thuak chakna na thil tangkai takani mei chuan heng hominian sote mut hun theng hianin asoi danglam saka mei chem dan an hriat ma kha chuan khuwa athim vele an mu mai thina tuna chuan mei pui chepin an thu khom thina ni he chin dan thar hian midang nen in po tir le solin moruak nuam taka siam mai baka tronglama po ma an son pha na sa hlea mihring masa te chu mei pui che khom bula chuan thu khomin an thla tu te chan chin le an thil ti te anin hril ton thina heng thon thu te hi tongka in hril chhong zelin an tu chuan te hne na te an hlan chhong zel ta thina ni ma se heng mihring masa te hian he khovela hian an lo cheng ve to ni ti rin tlak zoka chin chia thul ti na an nei lian tultula chumi in nga nan chuan lem sia an hmanga khovel rampum puya an sul nu da chu lunga ziak le kerin an hnu chia ta fer furmaya chumi mang chuan masona ra bi poimo tak an pen chho thani isuap yen ma kum sang thum ral ta khan khopui masabera civilization masabera lo lang thana Mesopotamia chu masona ron pian chuna mun nein chota chuan Samaria te hin telveni Sumerians te hi civilization siam chuak tuanga yan nia chuti chungpo chuan Sumerian civilization hian central government ero anei lo ni achan chu Sumerians khopui te chu autonomous city state an ni wangani Sumerian khopui chu ron thang lian zelin anin rail bol dan po hriat thiama har hlea chu thil zia lo chuana dan thil poimo takani Mesopotamia le Egypt chuan photography mangin thil an chin chiar thina chu milem manga thil chin chiana nia Sumerian te chuan cuneiform writing mu chuakin Egyptian te ro chuan hieroglyphic an mu chuak thunga cuneiform writing te chu lung lekha zia thin nin an man na chan chu an khopui in rel bol na konga thil chin chia nan atul em wangani hun rei tak chung an thil chin chia te von thatan du ne chuan chung lung lekha te chu hun rei taka dei theinan maya an ur chang thina kumzabi thara lo thlen meu chuan Egyptian te chuan lekha phek ang deu papyrus thrui atanga siam papyri atangin thil an chin chia tana thil ziana na pictogram man hian boi thlak na deu maya naya pictogram man boi thlak na deu mai pakhat chu thil holam chin chia nan chuan a thalu tuka ma se thil khir khan deu zianan chuan a boi thlak hle thungani zia turchin le zia lo turchin bituk thiam thin angai ema wangin aziak tur poin ziak tur ruat bik tele pui thiam te chau zia phal sakan nia Egyptian pictogram te hian enge min hril tha thiam turin kumzabi engmozat an duwa anom zia an mu chhuadan po hi van nei thil leo lewani nibliana sipai za how tu busa chuan Egypta kul sa in chuta chuan Rosetta lunga mu chuaka chung Granada chuan Pharaoh Ptolemy pangana thupek alon zia kani dan chu hieroglyphic manga zia nein demotic manga le rin lenia demotic chu Egyptian te thil zia dan mol mangjok nein an ni tin nuna an mang tlang lon berani te chuan Greek tongin an let le boka Greek an man ta ka chuan chung sign mak tak tak te soitum chu an thra chuak thai thani thil zia dan thang chho zel chuan phonetic alphabet aron ring chuaka milem manga thil soifia ngai lovin sign mangin thil an soifia thai thani chu chuan in thil zia ati ol sam mai baka thil soifia po ol samin
a fia zok bokani ma se chu ti chung po chuan le khathiam thlan chua bik te chawin an riak theia mihring thil hmu chua chuan thil zia dan an hmu chua hi thil ro pui ber po la tling hialo me he an thil hmu chua tang hian an lo cheng ve ngei to ni ti te tar lang thelin an thil ti le hmu te chin chin an nam nun phung le an dan nei te chu man mo taka zia ka da in an man lai chan chin te chu khovelom chung hi chuan athang khok zel to don ani he